puk chat bo to na chu mi hausalo tak chung ko tang lo piang ni ma se thian ko ma thiam ema li kemik in na soidan chuan mei che zong zong hi khovel mi poimo bekangin akom thiama chu mei cheta na hlu si ti in khovela mel thomhing tang Elizabeth Taylor pasal nei lai nen voi khachu film an chang duna Cleopatra film en to chuan he film hi Richard Burton le Elizabeth Taylor te indu tan na ani ti chu an kha thwai train Richard Burton hi a mei chemi viau maya a ma chuan sa zu zo te ma omang mai in mei che ho hi an tlom hal zel mai train chu Elizabeth Taylor po hian khria in mei chedang alem thluk ang mei hi chu kani hau lowanga tia ma se an huwa meu chuan akin ain a che cheta dai mai a che thra kan te jok don ni Richard Burton hi apa chu zu in mi nia fa nga le a an u nau hi som pathum lai an nia an van doi siamin anu hian an tet lai na thi sana anu phum na turin pound so man puka chu po chu an rul thailok lovin an soi le hal Richard Burton chu anu thi ta ka wangin a u pasal nei hne na a oma chu ta tong chuan thian mangai tu chakata chu Philip Burton ania ani po hian fa angin en ve maya Richard jokin a po chuan thiana anei that em awangin a hming masa po chu bain a thian hming chu la Richard Burton a aloin vo ta ni te chuan Eddie Fisher nu pui Elizabeth nen chuan Cleopatra film chu an chang dun ta atira chuan anin ngai poi mo lem lowa ma se hun local dewa an lo in ngai na tran ta de umaya Elizabeth chuan tun ma along ai zong thinte zong ai po chuan tha ti tatlat mai atal boi tran ta de maya an nu pui te le an pasal te ve la chuan ran hel na chang an khami lo le hala Mark Anthony le Cleopatra inngaizawng le man chang te chu alem chang ni ravin atak chang an lo ni rang mai hi lo nia te chuan chanchin bua te chuan Liz le Eddie te chu anin thlen don ti an chuata we maya chanchin na khom mi te chuan an hual tu rang maya an thla te chu a thei ang angin la kan tum rang ta mai Richard Burton na meu po in mei che hi kalo kop tam hle to wa ani ang hi kalo kop mai lo ni te hian ani Elizabeth Taylor wang chuan Burton po chu alo la ta hle maya film company te chuan dollar nuai nga hlo tur te in an lo som ta hial maya ma se heti lai hian chanchin an lo nei tak deu wangin Burton anu pui chuan chua san mai alo hol kop vea ma se Burton chuan Elizabeth chu anu pui le afa te kal san pha nan chuan adu hau lova chu Elizabeth na khia chuan na ti hle maya mi pa reng hian ge ain midang an la thangai lova emti ziange moni o ati vea zana te po amu hil thengai lova muthil na dam doi te e thina ai tamlo da wangin dam doi na te hial an da ta ni voi khachu Richard Burton chuan Liz pasal Eddie Fisher hna chuan ibial nu hi kangai zong ania tia ani chuan kabial nu ni lova kanu puya ni ati e anti an chanchin hian khovel chanchin ngai nom tam tak alan chho ta veka hewang hian an film chan Cleopatra po chu ala pha ta zel maya an film chan po chu an ti tha thei ta meu lova an zo ha em awangin studio te chu an thidram ta dorak mak ta duai sum nga lai an thing ta nge ni an chana tanga ni zan hi som panga chuan an zang zo thei ta ha maya Elizabeth Taylor chuan Burton chu akal san thei tangang lova afa te chu Switzerland akal sanin London a chuan Richard Burton bula om ve ta zel mai engam chen chu he khovel na hmel tha hi Burton chuan mei ang devina kol ta ni zun sang kha chu sum pathum chuan an film siam po chu an chu thei ta ma se an hming chet pha hle mai London TV company in Elizabeth chu an roi le ta dollar nuai nga lai lo ma se an hming chet na chu a khu thei ta chuang lo ni Richard anu pui sibil po chuan a pasal chu train alo du ve ta chu Elizabeth in alo fret chuan alom lu tuka a thidang hial nge nen ti ma se Burton po chu a then le ta midang panhi lai nei le to nge a mel try na zei boka khovel zong mang hai khop mai